IMC kan inthlang leh dawn ta, 2007 atanga din chhoh niin tuna sorkar mek, IMC a sorkar mek hian 2015 atangin sorkarna an an la a, 2021 ah an an chak leh a, Corporator pawh 11 lai an nei a ni, 19 atangin Theihtawpin hma an la a, an thiam ang tawkin ke an pen a, sorkar thachakna rengin 2021 atanga hnih thum chhung khan hma an la bawk a ni. Tunah hian inthlan kan an hmachhawn leh ta a, a bik takin mnf te, Congress te, zpm te kan inbei chho a ni a, hma kan la a, enkawl dan thiam ber A nih tumin campaign na te thu kan sawi a, chutiang chuan kan han ti thin a. Kan campaign na ah te, hma kan lak na ah te, kan tangtlang te pawh a ni eng a, tun Assembly Session kha IMC inthlan campaign hlim thla kan ti mai a. An inbei ngat ngat mai a, kei phei chu a tuartu lian ber te zinga mi niin ka inhria a. Party upa ber maiin Vanapa Hall kawtah Doctor Mathlana hian a department chanah hian sum a ti ching pen a ni. Restricted tender in hna a ti chhuak a, an tia dawt mu hlumin min han bei rap rap mai a. Chumi zuah zanah budget pass an ngai a, thil thleng ngai zen zen lo. Opposition leader ber a rawn ding chhuak a, budget pass dawnah Mizoram zirna felfai tha zawk kan neih theihna tur atan te, PM Usha hnuaia college tih changtlunna fel lo te a rawn tiah a, khang te avang khan budget kan pass thei lo a ni. A rawn ti an chhuak ta nia. Budget min pass pui thei ta lo a, an bial te pawn ngaihtuah awm khawp in ka hria a, an bial ai awhin an ding a, an budget pass ve lo ah hian an tel ve ngem tih te ngaihtuahna lo lang eng pawh ni se la. Chutiang chuan a minister ang te a mimal tak te pawn beih kan han tawk a, helaiah kan bialah tunah pawh tu tu te emaw an rawn lut leh a, eng eng emaw hmang thiam khan nia. A rawn kal leh rak rak a, an hman thiam te pawh rawn hmang leh dawnin ka hria. Zpm chuan kan hman thiam thu dik ka rawn din chhuah pui ve thung dawn a ni. Zoram veina thinlung nen a taka kan tih theih tawh te pawh kan sawi ang a, kan Vice President in Pu Nemte khan thui tak a rawn sawi tawh a, ka sawi tum tam tak a rawn sawi a kha chu ka lut tawh lo vang a. Tun hnaia ka thil tawnah khan Vanapa Hall kawtah kan MP ngei mai anmahni kohhranah pawh rawngbawltu politics a nih tak avanga engatinge dawt a rawn sawi aw, a rawn din chhuah ni aw tih kha ka rilru a awm a. PM Usha hnuaia tender kan tih chhuah kha restricted ni lovin open tender a ni a. Mipui hma ka ti anga dawt ngial ngana inbeih kha chu a fu lo ka ti khawp mai. Khami ni ngei pawh khan House ah khan tarlan a ni. Assembly question chhanna lo chhuak tawh pawh tarlan a ni a. Department in an sawifiahna lehkha pawh an tarlang tawh a, Puma Hlima pawn statement a siam a tarlan a ni tawh. Amaherawh chu an zi ngai te an rawn pu chhuak leh a. Hei mnf ah hian Thian tam tak chhungte pawh kan nei. Ram vei tak tak ngaihtuah tak tak, ram thanna tur, thalaite dinchhuahna tur ngaihtuah tam tak ka hria a ni. Kan sawi ho thin, kan titi ho thin. Zan rei tak tak te a a chang leh kan inhnial a, kan infiam a, thatna tur zawk atan kan tia, an sawrkar lai te, kan sawrkar hnuah pawh kan infuih tawn thin a ni. Amaherawhchu thenkhat chu lalna chauh ngaihtuah, lal leh theihna tur ringawt ngaihtuah a, Dawt muhlum nena mipuite hnena dinchhuah pui hreh lo nawm hi a pawi ka ti hle. Pu Vena khan restricted tender a rawn sawi kha a chhan a neiin ka hria. An sawrkar lai khan 2019 atanga 2023 chhung zawng khan Higher Technical Education Department hnuaia hnachhuakah khan open tender a lo awm reng reng hleinem. Pu Thangtea khan restricted tender vekin PM Usha emaw Rusa tih kha a hming thlak a hming hmasa a nia. Khata hna te kha restricted tender vekin a lo ti chhuak a, House ah pawh kan chhiar chhuah pap pap tak kha. An sawi ngun lutuk a open tender tih dawn pawn an lei a kal deuh tlat a, restricted tiin a rawn sawi sual palh a ni nge i ngaidam ang. Chutah an kal zel a, Empanel farm pawh ni lo, hna a pe te rawn ti a, kha pawh kha report kha a en lo te pawh aniang a, tute emaw nen a rawn fui pawrh a, Minister hlui pakhatin mnf group a a thu post ka lo hmu fuh hlauh mai a, Doctor Mathlana a banna chhan tur te a rawn ti a, Kha khan a lo fuih deuh te pawh ania nge? A rawn sawi pap pap mai a, kha kha a rawn ring bawk si a, a lo in feed fuh lo palh khawp mai. Royal Construction, Royal Construction tih tura consultancy tih kha lehkha pakhatah te chauh hian comparative statement ah khan Helai hian farm hrang hrang an tia then phei chu lam tawi ten an lo ti thin a, ka dah khan consultancy tih leh construction tih kha an lo zia thlak thleng palh a, empanel farm pawh ni lo hna a pe a lo en rawh u, finance department lisa awm lo a ti a. Committee on Petitions in report an pek ah khan chiang takin an ti lang, an tar lang. Amaherawhchu Sawi leh sawi hnu a han dinpui atan pawh a tlak lem lo dinpui thin tu te an lo nihna laiah khan a sawi sual pal te pawh ni ngei ngaidam leh ang. Kha kha beihna kan tawn a ni. Zpm te chu beih kan tawk a, a hei chu sawi lo se la aw, hei chuan ti lo se la aw kan tih ang te hian min han bei ta pap pap thin a. Vanapa Hall kawtah lehkha tar lang meuhin Banner lianpui ta lang meuhin kha khan rawn dinpui a ni. Sawiang khan restricted tender hlira lo ti chhuak tawn ni vangin an leili te pawh a lo kal sual pal te pawh ni nge. Kha thila min beihna kha sum ching pen tur pawh a awm lo a, sum pawh kan la dawng lo a, a complaint lut a kha envelope seal dan chungchanga an inhnialna a ni. Contractor thenkhatin envelope seal hep ti hian kan ti sia min pawm lo a kan lungawi lo an tia Committee on Petitions ah khan lehkha an theh lut a, a lan chhuah lehna ah chuan Mathlana'n Doctor Mathlana'n sum a ti ching pen an ti. Sum kha kan la dawng lo hrim hrim mother sanction pawh kan la dawng lo a, tender kan lo ti chhuak lawk a ni a. Restricted tender hlir an lo tih chhuah avang khan kan engineer te khan open tender an tih ah khan lo en kim loh deuh leh a a huap kim lo deuh te pawh khan an lo ti te pawh a ni ange i ngaidam ang chu pawh chu kalphung thar hnuaiah chuan a dikin a thain an kal a ngai ta si a kalphung hluiah khan a lo inchiah rei deuh a an lo inkaihruai deuh rei deuh a. Tu emaw hna pakhat an pe teuh mai a, thawk chhe em em leh nghal a, engzan nge a lak hi kan sawi duh lo zawk a ni. A minister changtuin engtinge tih thin principal a phone dan zawk zawk kan hre vek. Hna paw'n tan hmain pawisa a pek chhuah tir dan pawh kan hria. Kha zawk kha lo inzawt rawh se. Pu Vena khan Minister hlui Doctor Thangte kha lo zawt rawh se. Engtiangin nge sum a kal thin? Kei hi accounts khawih tawh thin, audit pawh ti tawh thin, sorkar sum pawh lo audit ve tawh ka ni. A department file a an tih dan zawng zawng ka hai let a, ka la let a, a zir chiangtu ka ni. He thilah hi chuan debate ah pawh ka chu a, thudik hi lo dinpui tawh se tiin Kan MP te pawh ni rawh se, lo dinchhuah tum leh ho kha chu lo inen chiang turin ka chah hmasa duh a ni. Hei IMC ah kum sanghnih 15 atangin an han sawrkar ta mnf te theihtawp an chhuah ka tih kha. Sanghnih 15 atanga sanghnih 18 kha chu Congress sawrkarna hnuaiah an awm a, Chet harsa an ti khawp mai a, an manifesto kan en let a, 2015 atangin 2020 ning chu 2020 thleng an manifesto an tihhlawhtlin dan kan han en a, 25% pawh khan tihhlawhtling mang lo a ni. Pali zel an intiam a, pakhat pawh an tihhlawhtling hlei thei lo a, chuan lo en rawh u, LPS ah khan Pu Ruatkima leh midang pahnih Tuna Corporator ni mek te an inkawm a, an kawm a, Pu Vanan a kawm a ni. An han sawi chho zel a, Congress hun lai chuan chet a har, tunah chuan kan sorkar tawh, kan che pap pap dawn tih awmin an sawi chho a ni. An manifesto te kan la nei tha khiu khiau a, 2021 atangin. Bawngpui insiam phatin che turin an intiam a, enge kan thlen chin chu kan hre awm e. Aizawl Smart City hnuaiah tiang kan ti dawn tia interview ah pawh an changchawi nasa khawp mai a. Minister hlui Pu RK ngei mai khan Sanghnih 15 atanga 18 kha chu kan che hlei thei lo a ni, a har ve bawk a ni a rawn ti chho a, a bakah kha chuan kan sawrkar tan a, kan han ti chho ang a, tunah hi chuan kan chak leh nih chuan za za hi kan ti hlawhtling ang a ti. Za za an ti hlawhtlin tura an insawi tam tak te zinga mi thalai bik atana an intiamna te kha kan chhiar chhuak duh a. Thalai hmakhua Youth Vision tiin an manifesto ah an dah a ni. Thalai ten a tha zawnga hun awl an hman theihna turin intihhlimna leh intihhlimna hawi leh hawi khawthawnna, recreational facilities, Tha zawk kan neih theihna turin sawrkar nen tangkawpin hma lak a ni ang, a rawn ti a. Aizawl khawpui hmun thenkhatah free wifi dah hi tih changtlun zel a ni ang, a ti a. A rim a rah pawh kan hre tawh lo, free wifi phei chu Sanghnih 15 manifesto an nei a, Sanghnih 20 ah hmanhmawh tawkin an rawn ti a, a tha hlei thei lo a, an han sawrkar leh a, Sanghnih 21 a sawrkar tha chakna nen Rawn pen chhuak tura kan ngaih laiin awmzia nei hlei thei lo. IT Minister ka nia hmahni ah pawh ka zawt en tinge an tih an tia. Kan officer te ho chuan sawi tur an hre lo khawp mai. Tin, thalai rimawi lama tui mite pualin intawhkhawmna tur hmun tha buatsaih a ni ang tih a ni a. AMC sumin enge an buatsaih tih hi lo inzawt rawh se. Helai lo kalkhawm te hian han ngaihtuah vang vang teh u. Rimawi lama intawhkhawmna tur hmun kan nei em? IMC in hma a la em? A dawt leh phei hi chu a pui a nia aw. Mizorama la awm ngai lo thalai te insawi zawina Calisthenics Park Ti, Calisthenics Park te hmun remchang laiah dah a ni ang. Tun thlengin a hming pawh hi kan la hre mang lo a ni. Kei pawh manifesto kan en let khan aw Calisthenics tih te phei chu a danglam se hei lo deuh hian ti se la te ka lo ti a. Hmuh tur a awm lo a ni ang, sawi tur a vang khawp mai. Ward tinah futsal ground hmun hma awm theihna tur a awm a nih chuan ground hi siam tum a ni ang, an ti a. AMC suma futsal ground siam kan hriam aw, kan lo hria pawh ni mai thei, a tam lo khawpin ka ring. Kum 2015 atanga 20 hei 2023 2026 thleng a ni ang chu. Sorkarin enge an tih futsal ground khawi ang nge an siam, khawi ang nge calisthenics park chu, khawi ang nge thalaite inhmuhkhawmna chu, khawi ang nge free wifi chu, chi hrang hrang thalaite bik atana an manifesto kan tarlang mai chauh a ni. A dang pawh sawi tur a tam. Tunhnai rawn lar em em chu Bawngkawn khu a ni. Bawngkawn playground, IMC playground an ti mai a, khuti zat seng sia khutia awm leh ta mai mai a nih thu te chiang takin kan hmu a, chu chu kan dinhmun a ni. Amaherawh chu interview naah chuan za za kan ti hlawhtling ange an ti a, tun hi kan dinhmun a ni. Kan sawi duh chu politics ah chuan kan inbei thin, hei hi ni, hei hi ni kan ti. Manifesto hi i ngai pawimawh ang u. Zpm chuan manifesto kan nei a, kan Vice President in nichinah khan tam tak a rawn sawi tawh a, hei hi a lehkhabu kan nei a ni a, nakinah pawh kan rawn sem dawn, min lo chik rawh u. Tih theih a kan inngaih hi chu kan ti pap pap ang. Sawrkarna chang turin theihtawp kan bei a, kan manifesto mite hi engtinge kan tih hlawhtlin ang tiin kan um zat zat a, minister te kan inhmu khawm a, a kei ngai kei ngei phei chu ti ila, education bik a kan manifesto hi kum thum chhunga tih hlawhtlin dan kan um a, MERC hian kan en leh a, enge kan la um loh, enge kan tih leh ngai kan tia manifesto kan en a. A tih hlawhtlin dan kan ngaihtuah a, kan bei ngat ngat a ni. Kan ngai pawimawh a ni. IMC ah pawh manifesto thalaite tan, hnathawkte tan, A kut hnathawk ei zawng tur tan thil chi hrang hrangah infrastructure phei chu sawi kan ngah a ni. Kan ngai pawimawh dawn tih hi ka rawn sawi duh. Kan Chief Minister in min ko khawm a, engchin nge in tih tawh? Department ah a rawn kal a, kan officer te nen review meeting kan nei a, chuta a rawn sawi thin chu zpm manifesto, kan manifesto kha Minister in report pe teh se ti thin. Kei hi department chang tam ber kha ka nia CM tih loh ah chuan review meeting te kan an nei a, enge kan manifesto ami kan tih hlawhtlin tawh, enge kan la tih tur tih kha CM in a min rawn check da a ni. Tunah pawh report pe ru rawn ti leh tawh. Kan siam leh ngat ngat zel mai ni report hmangin enge kan tihhlawhtlin tawh chin kan inen a, kan tihhlawhtlin theih dan kan ngaihtuah a. Keimahni a harsatna kan tawk a nih chuan CM ah kan thlen a, CM hnenah hei kan manifesto awm a ni si a, i rawn ti a ngai, min umpui a ngai kan tia Chief Minister pawn a lo ngai pawimawh thin. Sorkar kan nei tawh te kan hrang hrang kan en a ngai IMC bik ah. State sorkar ka sawi dawn lo. IMC ah chuan kum sawm sorkar tawh chu kan hmuh hnaih ber a ni tuna mi hi ni. Enge an tih hlawhtlin tawh, enge min pek, enge kan neih tih hi kan en a ngai. Thil tam tak sawi tur a awm a ni. Parking chungchangah te a tun hnaiah khan kan MPCC unau ten an manifesto an rawn ching phar a ni. Motor sumo ang chi te, Maxicab parking te pawh an rawn sawi nasa. Amaherawh chu hei ka bialah pawh khawn khu ramhlun nawt ah khuan kan inbeng teuh mai a, chi hrang hrang sawi tur a awm a ni. Chumi hmang chuan teh kan inhuam a zpm chu. Kan teh tawh te tuna kan teh mek te hi engzat nge mark kan pek dawn tih hi lo ngaihtuah turin mipui te ka chah duh a ni. Tuna kan sorkar nei mek hi IMC ah mnf hi mark in zah nge kan pek dawn? Zpm chu tunah hian kum hnih chauh kan la sorkar a state ah mark min pek dan chu kan hre theuh awm e. IMC ah pawh hian mark pek kan cho a, kan manifesto hi um zui kan cho a, kan manifesto hmanga teh hi kan cho a, chumi tur chuan Tunah hian ka rawn ding chhuak a, helai Ward One ah hian Pu Vanlalhriata pawh hi in aiawh tura ding turin kan rawn thlang chhuak a ni. Zpm te hi kan zei lo khawp mai a, campaign te kan zei lo ka tih kha, amaherawh chu kan tum ah ka chiang a, a tih dan tura ngaihtuahna thui tak kan seng thin. Tunhnaiah A tute thenkhat emaw campaign dan te kan lo hria, a buaithlak thin khawp mai a, Housing for all ah ka pui ang cheu tih te lo ri a, a lo kal kual a ni. Housing for all hi corporator an telna a ni ngai lo, an tel ngai lo. Term hmasa khan mla kan an ni a, opposition mla kan ni chung pawh khan planning ah min ko khawm a, Housing for all a A changtu tur beneficiaries ho kha mla ho in kan sawi ho thin a ni. Ruling party in a tih theih bik kha nei chuang lo, ruling lo opposition pawn thu an nei tho a ni. Hei ka bial ami nia hei chu a va han awihawm lo ve tih te pawh kan nei ni. Khang te kha kan sawi avang khan a then chuan chan loh phah te pawh awmin ka hria. In a nei reng si hmun dangah in chhawng li chhawng nga nei ang a ti nge housing for all a rawn dil leh te kan tia. Mla ten kan ngaihtuah ho thin, Corporator in an ngaihtuah ngai lo. Corporator he laia IMC inthlan a nih dawn avanga mipuite hnenah tute emaw a harsa zawk hnena a awm lo a lo inzawrh hi kan tih tur pawh ni loin ka hria. Kan tih theih chinah hi chuan i chiang ila, Housing for All hi Corporator level a lo intiamna tur a ni lova, A mla level a intiamna thil a ni a, a state thil, a department thil a ni a. Mipuite pawh hian he thil hi chu kan chian a ngai ka ti a, ka rawn tarlang tel a ni. Tin, IMC ah nichinah khan Pu Nemten a rawn sawi tawh a, kan tum tam tak a awm a, ran vulh regulation, building regulation te, thalai te hian Mahni ke a din an chak a, chumi atana kan tih tur phei chu hun nei la chu a sawi ka chak khawp mai. Khu kan bialah khuan mla fund hmangin. Food Packaging Centre kan din a, tunah khuan an khawih tan tawh a. Vacuum packing te tikhan a silna te pawh a belt a awm a tian a sarangah khan dah lut a tian a lo sil a, a piahah khan a ti thla tap tap mai a. Chutiang chuan a silna te hei Coca Cola a chhin hetia kan han hawn thawt sat ang chi a, a silna te pawh hi kan nei nia. Kha kha keini ah chuan i zpm te chuan kha kha kan ngai pawimawh dawn. Sel hel te kan nei a, thalai te nu leh pa ten thil siam chhuah te an nei ni. Mahni pawh changkha chips ka ei a, tui ka ti khawp mai kan bial ami mi pakhat in a siam a, changkha chips te awm a nia, tui deuh mai. Khang te kha a silna tha zawk te kan mamawh. Tin, thalai tam takin skill development ah an han inzir a, an han ti chhuak a, a intuai siam leh deuh a, mithiam enge khawl tha leh deuh te an mamawh a, Khawl tha an lo nei si lo, intuaihriamna tur, inzirna tur dang an nei a ngai a. Skill develop na tur thalai tena an kut kawih thila thil an siam a, an inzirna tur hmun, an intuaihriamna tur hmun hi kan mamawh khawp mai a. Chungte chu IMC chuan a rawn ngai pawimawh dawn, zpm a sorkar chuan tuna sorkar hian a ngai pawimawh a, IMC ah pawh pawimawh nghal dawn. Nu ho tam takin chhungkua an chawm belh a ngai a, fate fee ringawt pawh lo hau tak chho in luah man buaipui ngai bawk. Chunga a pawisa an lo hmuh belh la tur te pawh sel hel ang chi te emaw khatiang lampang kha cooperative te kan ngai pawimawh chho zel a, chungte chu ngai pawimawh zel a ni dawn a ni. Administration chungchangah te Khangah kha chuan sawi tur tam tak a awm a, hei cable inhram a in zam dawk nuai te pawh hi tam tak chu tihfel mek a ni a, tihfel chhunzawm te pawh kan tum zel dawn a, hei te hi ah kan ngaih pawimawh te zinga mi a ni. Pawimawh deuh chu kan tuiluan kawr a ni. Tuiluan kawr hi pawimawh khawp a, ka bial chhungah khawn hei tuni ka term hnihna a ni ve hlauh mai a. Chuan hmasa te pawh nia, lei an lo min deuh a, an che deuh a kan han en chuan a bul hnai in atanga tui dawn fel tawk lo, kawr fel lo a lo ni deuh zel a, kawr fel fai kan nei chuan kan in hmun te pawh hi nghet sawt a ni. Chu chu kan sorkar chuan kan ngai pawimawh ang, kan um ngan ngat dawn, a scheme te pawh hi neih kan tum a chutiang chuan kan buaipui a ni. Road Protection and Maintenance Committee te kan nei dawn. Kawng enkawl danah hian duh duhin kalkawngah rawran a road ten chu chawrh chawrh tawh dawn lem lo. Lung an han la a, lungremna tur kalkawngah an han bun ri rui rui mai a, cubic lung te chu a lo rit khawp mai, an delh leh nghal a, kawng a chhe duh a ni. Khatiang buaipuitu committee kha din a ni dawn. IMC-a kan sorkar chuan veng leh veng thenawm hnai kan inhau hria, ui deuh chungin kan en liam tlawk tlawk a ni. Amaherawh chu tute emaw an inrawlh anga LC te IMC atang ten ruahmanna a rawn siam ang. Annin tisu an tih chuan he laia kan tawng ai kan lo in khap ai khan rawn khap tawh mai dawn a ni. Kawng tha kan nei leh zual dawn, a tlo kan nei dawn a ni. Sawi tur tam tak a awm. Sani 21 interview bawk kha kan lut leh teh ang. Sani 21 interview ah khan Pu RK a khan kha a kha interview kha kei ka ngaithla nasa khawp a. A Pu RK a lo te pawh kan corporator pahnih mnf corporator ni chho ta pahnih te pawh khan an sawi a ni. Sorkar tha chakna kan ring dawn. Sorkar tha chakna ring thei leh thei lo chu min lo en mai rawh u an tia, an tawng huaisen khawp mai. Kha tho kha kan rawn aupui ve ni, min lo sawi sak tawh a, a lawmawm ka ti khawp mai Pu RK te hoin. Keini sawi bakah Pu RK te thusawi kha lo ngaithla teh u, Sangni 21 a LPS ina a election watch an neih IMC in thlan tur an en lo a en lawkna a ni ber ang chu. Kha kha lo en rawh u. Khati lai Minister Pu RK khan sorkar tha chakna hmang thei ngei mai. IMC sorkar hi mipuiin an mamawh a ni a tih kha keini chuan a va dik em kan rawn ti a. Chu chu kan pawmpui a ni. Tun tumah pawh hian state sorkar tha chakna hmang thei tur. IMC kan mamawh a, mipuite hian a hma pawn kan lo duhsak tawh a ni. Tun tumah hi chuan zpm lampang thachakna hmang thei tur, sorkar, state sorkar thachakna hmang thei tur kha lo duhsak ve ta che u tiin kan rawn ngen a, a hma puar ke ten a lo sawi kha kan lo nem ngheh pui ta a nih chu. A tawp berah chuan Zpm chungchang tawp nan ka sawi dawn. Zpm te hi kan indin tir a mi nuihzat, mi fiam rawn kan ni. Kei ngei ka din dawn pawh khan Ka u kha khatih lai khan Congress-ah Block Secretary ni thin, Block Adviser ni mek, Sangni 70-ah, Sangni 18-ah inthlad a awm a, Sangni 70-ah Block President, Congress Block President-a vote khat a tling lo a ni. Ka u ti hian colony khatah kan awm a, Chutiang chuan Congress a inhmang em em mai nia. Zpm kan han din tir kha u te ngei mai na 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 chuan rilru tak tak min hrilh ngam a, a Mathlan a zahthlak deuh lo maw? Buaipui buaipui lo te min tia a ka u ram kan vei sia kei chu ka awm hle hle thei lo. Ka thu leh leh thei lo ni, min hrethiam mai teh ka ti a. I u ti khawpin ka inhmang a, ti khawpin ka buai a, ti lo teh a ti a. Chutah a hnuah mla a kan ding chho leh ta phei kha chu a rawn tlan thla, min ti zak lutuk a ti a, min hau a. Party te lutuk ah tiang ah din i tum a, ka tan pawn a hriam pawn pawh ka chhuak ngam lo a ti a. Chu chu chhungkua pawh a mal mi mal anga ka lo tawn tawn. Helai lo thu tam tak pawh hi kan tawn sawi tur a tamin ka ring. A hnu zelah pawh zpm ah Sangni 18 ah mla pasarih kan han nei a, kan han ti chho a, tu tu ten mawni min han zawm a, min rawn tihpui a, a neutral tam tak maiin rinna an nghat chho a, e i pen ang aw an han tia, kan han ti chho ho a. Chutah pawh chuan anni pawh chu engatinge zpm ah ber kher ngatinge an han tia, keimahni en kha chuan kan te a ni. Amaherawhchu chu kan tum hi lian miau sia, Mizoram siam that a, he sorkarna ah hian Mizoram ah hian Pathian ram tun din hi kan tum miau sia. Chumi ah chuan thachakna Pathianin min pe a, State-a sorkarna kan han chang ta tawp mai a, a ropui lutuk a ni. Kei ngei hi chuan enge mi pawn min en interview a, enge i chak chhan an tia, sawi tur hi ka nei lo a ni. Sangni 18 ah phei chuan ka nei lo lehzual. Pathianin rem a ti a, ka ka mla tawp tih kha a ni mai. Zpm te hi Pathianin rem a ti a, kan chhang zel a, state-ah kan sorkar tawp. Amaherawh chu malsawm tlakin kan taima ber thung a ni. Kan danglam ber thung a ni tih hi ka sawi duh. Campaign kan nei tawhna, kan kal tawhna ah hian zpm te hi mnf, Congress, bjp zan dar sawmah An haw nih chuan dar 11 thleng hi chu kan tei tur ni kan tia, a lehlam pang haw hun hi kan nghak deuh chat thin. Midang an ti lo nih pawn ka kal tawhna chuan kan ti zel. Lo zawt rawh u, ka campaign tawhna chuan zingah hian dar rukah hian kan tho ngei ngei. An peih loh pawn ka kai tho a, a taima ber kan ni tur a ni a, Pathian malsawmna tawng baw tur hi chuan taima ka ngai. Pahnihna in awmzia nei lo, a nei lo election ah kan taimak a ngai tih hi kan infuihna a ni. Tin, Pathian kan ko nasa. Pathian kan bula awm tlat chuan enge a malsawmna kan dawn lo ang le kan ti a. Chung chuan min tit sak a, ram a that dan tur kan ngaihtuah a, mipui nat rualin kan na a ni. Hei ka luh duhna chu ni. Zpm te hi lo na thang, la sawrkar ngai lem lo, lo harsa thang, fate, Fee pekna tur, school fee pekna tur pawh nei hlei thei lo a, inhlawhna tur zawnga lo na ngat ngat tawh. Tu tu ten emaw scheme an tih pawh a dawng ve ngai chuang lo. In luah man ngaihtuah a. Engtinge ka neng, engtinge ka inhlawh ang tih ngaihtuahna seng thin te. Mahni kut hnathawk a, mahni kut hnathawh atanga a lo lo nei a, thil lo siam chhuak te emaw. Thil lo thar chhuak tawh tute kan ni a, sorkarin min an pui ve hlek sela chu aw, kan kalkawng te a thla a hral lehna turah te emaw min an pui hlek sela chu aw, kan kang deuh tur tia lo na tawh thin kan ni. A hna nei mek te lah Mipuite natna kan en a, kan na ve ngawih ngawih a ni. Eizawnna nghet nei a zpm te chu mi hausa ho an pawt khawm te an ti. Kan pawt khawm a ni miah lo. Tuna kan hnena awm, kan zinga awm nei tak tak anga kan ngaih te hi theihtawp a mahni kuta Hriam tam tak tuar a lo ding chhuak te an ni. Mi harsa zawk an en a, an na ve a, an nat rualin an na an rawn din chhuah pui mai a ni. Thalai tam tak hna an zawng a, lehkha an zir a, nu leh pa te Sum thawh chhuah an ring a, a then phei chu an inhlawh chawp a, mi inah te awmpui ang ten an awm a, lehkha an zir a, an an zir chhuak ta cheng a, theihtawp an chhuah ve a ni. A thiam thei thei te pawh an rawn ni chho. Amaherawh chu hna an zawng a, an an dil ve dawn a, a helai hna chu hmahniah Minister in tute emaw party hruaitu manin a lo hnawh khat a, Awm tawh lo tiin an lo chhang thin. Advertisement tel lo a hna lak zo zai kha a tam lutuk. School Education Department la tu ka ni. Advertisement tel lo chu thudang, qualified lo an an la ngat phei kha chu thalai tam tak rilru hi keh sawm a ni. An nat rual a lo na tawh thin kan ni a, mipuite nat rual a na sawrkar an ding chiah chu Damlo harsa tam tak damdawiin awm leh awm leh ngai, awm mamawh phai kal leh ngai, hriam ti ngawih ngawih a sum tunge kan puk sak leh ang, kan puk sak mek te lah kan bil a tang mek si a, pek ngaihna awm bawk si lo, kan dil ngam tawh lo, phai pawh kan kal ngam tawh lo tia rilru na ngawih ngawih ho nat rual a na sorkar chuan mask a rawn siam ta. Mask hnuaiah chuan bil pek ngai loin Empanel Hospital atangin kut pengin an chhuak hmak hmak ta mai ni. Mipuite nat ruala na sorkar hlimthla a rawn lang tan a, kum hnih chhungin thil tam tak sawi tur a awm. Thingtlang atangin khawpuiah Hospital tha zawk kan pan a, damlo te an natna a lo serious tawh a, an han thi a, ruang phurh hawhna tur kan ngaihtuah a ngai leh ta. Thihna karah rilru natna sum bat karah nen ruang phurh hawhna ngaihtuah a ngai a. Ruling party nih ve loh phei chuan tunge kan biak ang? Ani hi kan party lam an ni bawk si lo a, kan be ngam ang em? tiin an indawm kun. Thingtlang mite an na a ni. Zpm mipuite nat rual a na, sorkar chuan. Ruang phurh scheme a rawn ti a, pawisa pek ngai lovin ruang phurhna tur a rawn ngaihtuah sak leh ta. Kawng tha kan mamawh e an ti a, hei tlai pawh kawng tha kan nei chho leh ta. Mipui ten a rual a na, sorkar chuan kawng tha kan neih dan tur a ngaihtuah ngat ngat a, a thei loh an ti pawh kha a theih dan tur an ngaihtuah a. Taxation ka chan laiin road fund cess kan ti a. Kan han ti chho a, mipui ten a chuti khati kan zo lo ang tiin opposition a rawn au chhuak a, kawng siamna tur an ti a, kan nei leh tak tak lo ang an ti a, nei leh tak tak loh a kha kan tawn than a nih vangin keimahni kutah pawh an lo tih than dawh danah chuan a a tih tak tak thei lo khan ring deuh a nia. Amaherawh chu tih tak tak tum sawrkar chuan kawng tha a rawn hlui chho ta a ni. Sawrkar hnathawk te nat rualin kan na a, sawrkar hnathawk hi thei ang chen chenin a hun takah kan pe a ni. Thalaite nat rual a na, sawrkar chuan advertisement tel loin hna i la lo ang aw, i ti ang aw kan tia. School Education hnuaiah hian hna 3000 chuang kan advertise tawh a ni. Zpm sorkar chuan thalaite nat rualin a na a, chu na nei chuan a thawidam dan a rawn ngaihtuah a, thalai lehkha zir tam tak tan. Kawl eng a rawn siam a, advertisement vekin hna an la ta zawih zawih a ni. Party bik sawi a awm lo, a thiam thiam kan la leh nghal. A thiam thiam kan la kan buaipui a, kei tak phei chu min dem luai luai a, bang rawh se te min ti party chhung atangin mnf block president zet a Congress block president fate kan han la mai chu hreawm duh khawp mai. Amaherawh chu zpm chuan zia kan nei ka tih kha a dikin a tha in aw, a hma tha lo kan hmuh kha chu i ti ve lo ang aw kan tia kan infuih a, tih loh kan tum miau si avangin kan tuar tel ve a, amaherawh chu kan tih tum kan hlen avangin ka hlim tlat, kan hlim tlat lawih si ni. A tling lo khan theihtawp an rawn chhuah leh a, then chuan an rawn hmu leh a, chutiang chuan competition sang tak hnuaiah Thalai ten tunah chuan hna an zawng ta. Thil tam tak sawi tur a awm. Hei darkar chan ve ka sawi dawn ta a, aikal lak, aikal lak avangin zirna ina harsana kan tawh nasat zia te hi sawi dawn ila chu nileng sawi tham hi chu ka kawlin ka hria. A rapthlak lutuk. Mahni aikal pakhat tawp tawh rawh se ka tih phei chu Foreign ah pasal a lo nei daih a, a pasal a pa hnenah e nang chu sorkar lamah ah legislator te i ni bawk sia, opposition lamah i awm bawk sia, an bei palh ang che i ka hum thei lo palh ang che. Chuvang chuan inbeihna te awm palh thei ang, i monu hi chu bang mai rawh se kan intia bang ta nghe nghe a. A then chuan dawr an lo siam a, a then lah a zin an lo zin kual a, social media an thlalak an lo ti chuai chuai a, kha te kha Samagra teacher te an lo nia, a sawi tur tam tak a awm. Khang te a kan han ti tawp rawp mai a, an chhia hi min lawh lo chauh a ni, kan inah min rawn kawk a, min rawn beitu in la la kha lutuk tia min rawn beitu te pawh ka tawng a ni. Amaherawh chu dan a ni miau si lo. Mipuite nat rualin zpm chu an nat tlat. Keimahniin kan tuar tel dawn a nih pawn dan a nih chuan kan ti mai a, kan tuar tel ve mai a, amaherawh chu mipuite an hlim thung si ni. A dikin kan kal a, kan kal zel dawn. Mipuite nat rual a na. Sorkar hlimthla thui takin kan hmu tawh a, mipuite natna thui tak thawi dam a ni tawh a. IMC ah pawh hian Aizawl ina harsatna kan neih na kan neih a hi zpm hian a hre em em a ni. Kan candidate Pu Hriata hian a hre em em a ni. Kan block te kan unit te hian an hre em em a ni. Kut min pe ru, tha min pe ru, tha chakna min pe ru. Tha chakna min pe tur chuan min vote a ngai tlat si. Power min pe ula in tan kan thawk ang. In nat rual a na chhang, in nat rual a na thin. Party hian a tih dan tur kan hria, a tih pawi kan ti mek a ni. Sawi tur tam tak a awm. Tuna IMC inthlan campaign opening leh candidate inhmelhriatna Programme a Pu Dua thusawi kan Chief Minister thusawi kha lo ngaithla rawh u. Khatah khan Aizawl tana kan hmalakna zawng zawng kha an sawi mai chu party dang tan sawi tur pawh a va awm tawh awm lo ve te kan tia. Chu chu a kal mek a ni. Chu bakah chuan IMC hian pawisa tam tak a vai bel che Zatela hi an nei a ni. Chumi tihlawhtling chumi nena thawk tur chuan Pu Hriata hi kan ring tawk a. Ani hi min vawng inkhel thiam, zirna ngai pawimawh chhungkua pawh entawn tlang missionary tir chhuak thei chhungkua an ni a. Ani hi zpm chuan kan ring tawk a, kan aiawh turin kan rawn dah chhuak a. Khawngaih takin kan thawm lo hria zawng zawng te, social media atang te pawha kan thusawi te pawh lo ngaithla pawhin awmin ka ring. Chung ho zawng zawng te chuan zpm candidate, a bik takin helaia ward one a candidate Pu Vanlalhriata hi tha chakna pe a lo vote theuh tur leh amah mai ni lovin nangmahni intu leh fate hma lam hun en chunga vote lo thlak theuh a zpm. symbol-ah lukhum ngeia lo thlak turin, lo hmet a lo chhu turin kan inngen a ni e, ka lawm e.